Numhmel thatak mai kan hmuh mek hi Ziang Group Vice President niin Ziang Group ro chuntu tur Ziang Zena nupui dolma I ani. Ani puina zara hian Ziang Group chu company ro pui takle changduang taka alo changta a. Zina nen po hian anin milin mitam takte o ru kem em nupa him tak niin po lama chang chuan an lang nge ni. Kumruk anin ne na cham ani awangin zina chuan ina eitur tui hnai tak tak nena alo nga tur thu alo shil nge. A ho tur chuan mi papa ni in mi naupang pakhat poisa dila an lo ti buai lai chu awa hmu a vachan vatin anu le pa te omna a hriat lo bok si wang chuan police station a chuan a hruai ta ringota apa chu police te chuan khol sakin alo thleng phei thuaya maktak main apasal zina kha alo ni tlat mai arukin heta ifapa hi ilo enkol rengamo enge thilom zia hi dolma chuan alo ti a ingai angkha engma thleng lawania shilche ka du'a ma se I thin rim ka hlawani an pa chuan alo ti zung ani anu chu alo kal ve do nim enge phone number a weni chu adam thalowa alo kal theilawang eheu ruani po chumo alo ni tak chu hun liam to chu ngai toiletin meche pakhat chu an ina lo kalin naute alo pom lut kha ni a zinafa ani thule dolma chuan naw achia thawa wangin fa anga pomsak mai tur chuan alo nge na zina ero chu alo in soi thiam na sa hle ka roilu tuka voi khat cha kan che swalani tumwang reng po ni lo alo ti sot mai ka hmangai om chhun chu nangma chawini asin alo la ti zui dolma chuan a ring lem lova in then adu thu alo shilta ma se ngai dam dil zui chiamin ati non le to ngai lo tur thu te atiam boka pu ber po chuan alo soi pui ve bok sia wang chuan tun ma tanga ama lo zar buaya achil em tu kha alo ni thin bok si nen ti pal thil thu a chuan angai sak ve ta dewa zang na dom nan I du ber min dila kan pe ang che an ti nu phei chuan thil pathum ka du an ni nu fa hi rampo na thon bola patni na tan chuan I share zat ve ka du ang voin ang hi a thleng non le ani ngat phei chuan I share za som ni panga min pele tur ani ang dolmai chuan alo ti ta a ole apoi hle nem engkim po ka pe phalang che an pa chuan alo ti zel ruanin kan kalbo theilawang yang ngai hi itel lo chuan om thei do lo sin alo ti po in kalbo ro min ron ti bai to su ti in zina chuan alo nam son dor mai in rem siam na po chu an nei zui ta ni kan thu tiam kha ila sherengem Ziang Group President ini na changhian pai thak ni don ania nilo dolma loading te rampo na chuan anom nge lom ma se yang a hian asma le lunglam natna ania wangin rampo na chuan in enkol na a hau taxi a anin dai theingang lo bok si nen an lo let le tamai ani chung thil te chu ziang chung kwa in kan chom thei thawlom hetiang hian ke hi inupui nge I mei ka ni tak dolma I rilruwa wamak ve ka fa pathilai chu ka en liam mai don ti na em ni I du angin kum tam tak an pilbo to lom ani chuan in thiam lo na po I nei me alovani mo min phasana wanga hetiang thil hi thleng ani hi unaw nu thinrim su keima thiam lo vekani kha yang hi ken kol zo si lawa ti in ruani chu an bula chuan alo lang ve le heu mai idam that lo kha engangi lo chhuwa ve zinan lo ti wata ani hian pa ani na a hlen ve ni maya mo chiat kher lo la ruani na lo ti le chuan ni e nangni pahni hi inin me khop mai in la in kop zui zel ti po hriate kapu ka khol don nge lawyers letter in dong zok don dolma in alo ti ta ka chuan an ngoi kura yang chu lo na derwatin jina chuan damdoi ina ashwaya tuma ikal chuan engkim atopa nga yang che dolma chuan alo ti mak employee ka ni lo nun na le thina chungchang thuwa hian dur thlan tur ka nei chu ka fa pa chaw hiani ti in zina chuan akal san lui ta thowa
kapu kanin tiam na ang khan zin na chuan a thu tiam a bo chhiat ta ka wangin a share za somni panga chu kata tur ani to ang dolma in ati chuan Ziang Group Vice President ini a khatiang meichhia wang mai kha chuan iril ru ti buai du su tu man ini na hi an chu sak lawang che puwa chuan alo ti dai nang po in an lo ho to ti chu ilo shedai to ani mo nang kha itima mani outsider ini a 25% share ini na chan tur om to lo nutongi chuan alo ti wat ni e ni na hausak na share hial po kan pito chia i chungai hian that kan chhuar viawin ka sia meichhia tan chuan atok viawe pu ber chuan alo ti ve ta thlat mai adik chia in la boss ma to ani ziang chungkwa tel lo chuan engma ini lawang lom hle zok ta che nutongi bok chuan alo ti le a chutiang ang chuan mo milo ngai china tuna chuan in ni na dik tak chu ka sheta e dolma in ati po chuan kumnga chuang in nei ve to a fa po ila shin sak thei ve lo hi sheta che ani chau hi kan chung ko thla kal zel tur ani hi nutungi chuan alo ti le sak mai ni e dolma me chetam takin an o ru kem ini a kan fapai hian company ro chun tu tur kan thla kal zel tur fapa ani ngai ani tur ang chu ani zo vek to shithiam ve to mai te pazianga chuan alo ti ve le naw pachiat nuwa po chhuanzan zomin na ka thoka naw pai tur po in ka fit theilo ani hi karai theilo po ni hleinem pathianin huna tia te chuan karai ve le mayang chu dolma mi bula chuan yang chu ifa angin kan soi mai do na lom ruani te chu tikha naw min pai sak tuwa ngai mai la fa ine theilo phe chuan in thiam lo na po nei lovin I hun I mang thei to don zo ka sin pu ber ho chuan dolma ril ru chu hnian tum veka tu man sin na chu an dem du hau lo an thu tiam hlen an tum bok hek lo ama zok chu in thiam lo tira thil thleng chu pom mai tura min chu an tum hle ti alang ani chuan zin a hi ka then zok mai ange dolma chuan alo ti le ta chat mai ziang chung ko mi le sa ini to don lo tlat chu hi du lo ani chuan family recognition party atan that takin riru le taksa in bo sai chawang u ti in pu ber chuan thu top asiam zui ta maka engma na pot war lovin fa inei theidon ti na ni a kan chu ko he chwa san chuan tu man eng he huwa an ngai don chuang lo che eng mai chwa pui bok hek lawang ti in zinanu le pa te chuan an shil zui le shep bok dolma chuan apum chu na ti in alua ka chuak mul maya alu aron hai thut bok kholaya chuan atludon tamai mi pakhat hian alo mulawa chu pa chu metani in a u nau pa alo ni kum tam tak chung chu in muto lovin anin bipop ngai to lo shima an han in mule cha chu an hlim dun hle an nu le pa ti khan ba tam tak an thi san ta ka wang khan rampo na atlan bo ta ringup mai alo ni a tuna chuan AOD group anti Khovela Financial Group Chaber Pola an soi chu metadin ni in CEO lai alo ni ring to mai engma ba ti vel chuan boina a thlen to lo kumthum liam ta khan a u naw nu chu zon mu alo tum dai to a ma se pasal nei yin chung kwa alo din to ti a sha ta wang chuan ti boy a du talawa Ziang Group ta ne na tho ho alo rem ti na chan po kha ama wang chu alo ni tuna chuan boruak lo dang lam le ta sia arwala ho ve mai tur chuan meta chuan som atum alo ni zoka irwal chuan kalo ho ang ma se chumi ma in ziang chung ko laka hian an swal man motir phot hi ka duani ti in puitur chuan alo ngen ta a ina awa ho chuan lo thim rupin dokan pula apasal zina le rwani te kha in pomin an lo in mo lai tak mai chu awa mu fu ta in anniversary ni sia kalo pui ve mai ani hi engma thleng lo ania o ti pa chuan an lo in siam tha sok mai aza po hi in zak lo dun zo sai ka ti soitur po ka she to lo hial zo ka ni dolma in alo ti chuan
unaw nu in nu pa hian in then tir cheu katumia lovania in ngei takin kanom ho thei ve kalom family recognition party zwa phe chuan chhungkwa kan ni to don thowa ruani chuan alo ti sata kapu in yanga kan chhungkwa a laklu arem ti to a ifa angin engkim kan kalpui don thowa anu tan chuan a hriom ve don ema sin mani fa te chu midang kuta ada ngot ngam bik lawang chu wang chuan hetai hian a chen ve mai angai don ani zina chuan alo lati zui dolmai chuan alo beng shepa ruani po chu a beng le shet bok na hlir I puya keima min ngai sak tu tur kamamo ve thawlom zina chuan alo ti ta tun ma kha chuan rin takin anupui tan chuan a om thina inte zungbun te pe in nupuya tan po khan asom nge ni kha khang hun zong te khan alo ti der mai thin em ni ang nge tuna hian aril ru chu adang lam zota dolma chuan a hrithiam to bik lo kapmanga I ve chewani heti hian hlim takin kan chiang ho thei ringalom zinan alo ti phe chuan iwa han lo tin em ve mole ti in dolma chuan in chen adu thu chu a soinun le a chu ve le zina chuan in chen adu lo thu le amangai thu te chu alo soi zai dolma in ben le atumi ro chuan lo dangin ruani hi chu a hri sel lo ema ka ngai sak mai ani hi idu anga che tum su alo ti shok nangma awangin lekha po ka du ang chen ka zir lova in le chhungkwa ke enkol ziang chhungko tan hian ka thorim zia hi isha chiang khopang naw hial po ka chiat phani kha min phasanin fa ilo neya ti chuan do tin ramdanga thonbo angin I ombok in thiam lo na pakhat ma I nei lawamo nu ilani velawa isha thiam lo mai ani kha kumruk chawalania patingai rwal le kani hi I khongai velawem ni arwani chuan alo ti vele chutia anin nel boy lai chuan yanga kha rantlanin apa ani hi kahwani abula ka du lovania ti in alo tap vel dolma iti hlau vut to ni hi zan in chu mundanga rak chuak re mai ro zina chuan alo ti ta hei hi ka in ani hi nangma ani kha chuak ngal ro u dolma chuan alo ti tuar mai nakina min lo le zong chuak le thawang ti in zina chuan ruani te nu fa chu a hrai chuak ta nge atu ka chuan zina po a thin rim khop mai engwangin nge fan kha ilo kata yanga kan zaina tur ani kha alo ti chuti si million somnga kha in leinan in man mai thau kha dolma chuan alo ti ol sam et ina changin min no chuaka chenna tur kan nei hle nem min lo I si clear ni mo nia zina hian afa patan in ale sak ve ni maya party na tan po kan mangngal theyang ruani na lo ti chuan hetyang thil hi a thleng lowang dolma chuan alo ti mak ka fa po ka peto chi a engei la du fo heng ho hi kapu in party a asom tur michal lang tak ti an ni hi somna lo sem chuakla a mun ma vel lo chei moya mo phurna la tu tur po thlang ha lang che chuan heta hian sign ro zinan alo ti chuan a teu lo mai ison fa hi mo kaping ka putir ngai lowang dolma itar huna enkol tu tur che hi nei don lawasin fai nei lo ngat phei chuan yanga hi duat takin enkol zok ta che ruani ziang chhungkwa a lo loi lu chu tum ve hle mai a me chu in chunga la lutin in fa chu min enkol tir in tumamo ziang chung komwal pholo nan chu tiang thil chu thlen tir in tumani ma se ka thlen tir don chuang lo an rik ta khluta chuan na thok te po chuan thom hria in an lo en chhap to a heng ho hian kanupui ini lo chuan engata man ngai lowang che in ti thu si in ti fing box si in la taima box si heng ini la zong te hian mo keimi paril ru hi ati chhevek to ani ke a in I thok thazela ka chunga ilenga ka tluk thei ngai lo che chu wang chuan nupui ke a ya nyam min en sang tu tur karo puina min hlia theilo tu tur ka du ani nang ang me che strong takini lovin zina chuan alo ti tapia piap mai le
Thinrim su u nau pa ama hi a thaber remo in ti in CEO a om nge tumani don hi ruanin alo ti nu phei chuan tunge thu ber chu kan en don nia sign ngal ro hei hi yanga ifa a ipom na tur le kha ni hi chuan kan pui ni na chu kila nei reng theyang vice president po ilani thei bokang ti in zina chuan pen chu alo me bela sign lui tiratum dolma chuan paper chu la in apo som veka ama vom nan chuan alo mang thung lak lo nu ti in zina chuan anam son popa do kana chuan atai chu so in dolma chuna ti ema wang chuan nikho shalovina omzui ta damdoi ina chuan arwani le zina te chuan an shwaya alo har huna an thil du chu ti tir tho an la tum hle doctorin arai thu alo shilani ome ma se nau chat non le theina chance asana wangin film khur taka indim tur le in enkol uluk le tur chuan thuron alo pe ni zina chu lom veu ma se dolma ero chu alom ve haulo me chedang ne na pasal in trom ka du lo midang fa ne na chung ko ro khom tu ni an in chu tur po hi ka du hek lo chu wang chuan in chen pakila a thaberang ala tifana nakin lokha yanga te chu kan fapa ani mai dona ruani po in kanupui ni kher hi atum hleinem baka mipa nge meichhei pai po kan shelawa dam po in ishing chuak lo mai thesin zina chuan alo la ti ta deu dolma thinrim lutuk chuan tuin alo the thota alo omson man si ruani zok chu a the hu ta hluam mai apoilo ati palani kha nakina alapum ve mayang kalau biange filmel deuh chuan ruani chuan alo ti siama zina a chuak nge chuak lo dolma ishelo mai thei pumaliam ta po khan khoya ma min ombo tir tak thei lova in pa hian min a chil lo chau zo ka sin alo ti zom zat mai a holutuk anupui ni tumin i be ve na saviau mai ma se iningai don chuang si lo dolma inalo ti ol sam et anupui ni lo mai la nangma chawin in ruma imuzan tin don thawalom kumaliam ta a voiza somni ilo khol thuk pluk zan te khan oi ha ti in ruani chuan alo el sen vela anau chha zan khani in apum na thu avashilani kha ma se an pa chuan construction site lama aum thu le doctor loko vat tur chuan shilin alo ho ngal tur thu te atiam vela ma se ruani nen zok an lo omdun mek chulo ni in hengkim ineya kein fapa chia ka nei hirai thu hi puberin alo sha chuan ro khom tuwa da in keile ka fapa te hi min thon bo du le ngal mai don ani tuna hian company in thopui lian tak nei hin ma in son ve zel ti ka she thawa ka fapa hi company le chung ko ro khom tu tur ani hi ka thil du ber chu ani tin ruani chuan aban chu akut chuan a hampil tawaka dolmai in ring lo lai chu khoma chang chuan apot thata chuai mai